Huapzau channel ah kan lo lawm a che. Kan thawnthu dah min ngaihthlak sak tute inchungah kan lawm a, min lo share kual sak ve zel dawn nia. Pasal tha kap mawia sak hmel rau thlaleng bung 28na ziaktu Tluangte pa Zote. Khuanglawma chuan Chhuihthanga chuan nupuite neiin lo te a nei ve a, an lo bul lawkah chuan sih hi a awm a. Chhuihthanga nupui chuan vauah thing chingin a zung chuan Sihhuai Lalpa in chu a zuk kaih thleng a. Sihhuai Lalpa chu a thin ur em em mai a. Chhuihthanga nupui chu a tihhlum sak ta a. Chhunthanga lungleng lutuk chu lovah te fein an nu thing chin chu a zutin a phawi a. Sihhuai Lalpa ina a zungzam lut chu a phawi tel palh hlauh mai a. Sihhuai Lalpa lawm lutuk chuan a fanu a neih tir ta a ni tia a han sawi chu ngaihnawm hi an ti em em mai a. Thangpui chuan, Ka u khuang, thil sawi tur hi i hre thei reng mai a, i thil sawi lah hi min ran hriat loh leh ngaihnawm tak tak vek hi a ni a. I lo len hi chuan thawnthu thar lam tak tak hi i rawn hmuam deuh zel ang a, kan lo ngaithla zel dawn nia a ti a. Khuanglawma chuan ka thawnthu ah hian in luang liam a, keimah hi engah mah min ngai leh si lo va, keimah zawk hi min ngaihsak deuh tu nakzan atang chuan ka zawng tawh dawn tiin a lo fiam let a. Thangpuii chuan, Nangmah ber zawk alawm kan ngaih le. I thawnthu te hi zawng nangmah ti ngaihawmtu an ni alawm, a han tih chuan inleng te pawh chu an nui zo va. Thil dang sawi chhunzawmin leng hnawt ar a lo khuan chuan ṭin zai an rel ta a. Chumi zan an leng chu Kapmawia chuan Zingpuii leh Thangpuii chu in ang a ti telh telh a, zan dang zawng aiin a hmel pawh a hmu tha a ni. A rilru chuan a vei deuh rauh rauh mai a, Tlangthangi hmuh thuai chu thain a hria a. Zawlbukah chuan an haw a. Zawlbukah pawh chhak nawr dan tur leh a hun tur te chu an lo sawi nasa mai a. Chapchar kut hman phawt duh pawl an awm a. Chapchar kut hman hmaa tling tlak law law duh an awm bawk a. Chuti tih lovah chuan an inlungrual hle mai. Val upa Zahnuka chuan, Hei, kan hma bak kan hria a. Tu pawh kal turin inbuatsaih vek ila, funpui erin kan hun awl zawng zawng hi hnawh khah tum bawk ila. Kum in chapchar kut chu sapel ramria pawh uar vak lo mai ang u. Kan khawi lo kalna ah pawh fimkhur tak zelin kan che dawn nia. Kan hmanraw neih ang ang te lo tuai tharin hman dan pawh zir zawh awm thei lo a ni a. Kan thei ang tawk theuh a inbuatsaih hi a tha e a han ti dap dap mai chu a pawmawm hle in an hria. Chapchar kut lah chu a hnai tulh tulh tawh bawk si a, zan tin hian an sawi ho va. Ralveng pawh an indah uluk kher mai. A tam zawk duh danin chapchar kut hman zawhah a tul chen chen thang thei tura insiamin rammu a kal chu an rawt tlu ta a. Kapmawia pawh ni danga a buaina ber thin in lam chu a thlahthlam theih tak deuh hnu chuan sa changin an ram chhuak zeuh zeuh a. A pa Kapluaia a feh a, a nute-i a lo feh bawk nen a pi leh pu thlazar hnuaia awm chu nuam a ti kher mai. A pi leh pu phei chuan an duat lutuk hi Kapvunga'n a thik mai ang tih pawh an hlau hial zawk a ni. Ka vunga laiin chutianga thi kena enchi ah a ngai lo va, a u hi nu leh pakara leng lo a ni tih hriain a duhsak em em zawk si a, an chhungkaw nun chu a nuam hrih khawp mai. Kut a lo hnai ta deuh deuh a, mitin chu kut sa tur ngaihtuahin an buai a. Chutih laiin an khawhimna chu an ngaihthah thei bawk si lo va, ralveng uluk taka indahin chhun leh zanah uluk takin khua an veng reng mai a ni. Rikhuma chuan Val upa Rokunga boral atang chuan a thiante chuan an thlauh thlak mai a lo ring deuh a. Mahse, a rin ang a lo ni lo. A kut chawlh deuh chang pawhin a thiante chuan sabawp an man tir deuh reng a. Sarep hi an nei reng mai a ni. A chhungte tak pawh an lawm a, a nun lo inthlak zia an hmuh chuan an lawm tak meuh meuh a ni. Kut ni a lo thleng a, mualah an chai a, tlai lamah naupang ho chu an nu leh pa ten lungdawhah chawng an hnawt a, zu leh sa a tam ngei mai. Chutih laiin tlangval te chuan a tam vang ngawtin zu hi an in tam duh ngai lo va, pathlawi tlema lo lem hnem deuh an awm pawhin in zarah ka lo lem hnem deuh a, min lo hrethiam teh u tiin thupha an chawi thin a, rui buaia hnawk zawnga che an awm ngai lo. An lo awm palh a nih chuan zanah pungin kawmkarah an keuh mai thin a ni. Val upa leh tlangval eng emaw zat inthurualin zurui mi tana hnawk thin te chu a khawihtu bik hriat lohin an sawi sa a, phungin a keuh an ti mai zel a, phungin a keuh nih chu an duh lo hle thin a ni. An inbuatsaih nasa bawk a, ram mu tur chuan an pen chhuak dawn ta. Karah zan hnih zan thum lai riah a ngaih dawn avangin zan tin hian val upate chuan tlangval ho chu an zilhin thu tha tak tak hi an fah deuh reng a. An tih hmasak pawh ni lo, an kut thak hnawihna atana an rawn hmang fo mai chu sim vang vang tura zilh an duh tawh a ni. Tun tuma an ram mu tur chu Lal Zabuanga pawh a phurin a lawm bawk a ni ang. Thu tha tak tak a thlahin fimkhur taka che turin a chah a. A hlauhawm dawn a nih chuan inhnukdawk hreh miah lo turin a chah diam a ni. In zahnih zet an inchhal ve tawh bawk a, tlangval sawmnga vel inthlang chhuakin a khaw nghak eng emaw zat an indah ve loh chuan eng pawh tawk thei an ni ve reng bawk si a. Khuaah pawh tlangval leh pavalai tha tak tak te pawh an awm ve tho a ni. Silai pawih ho ta an man mual avangin ni danga an neih let lawih an kawl tawh a. Tunah hian silai 30 dawn lai an kawl thei a ni. Khaw nghak turin 15 zet a hnutchhiah thei bawk a, an khaw phu lovin silai an kawl hnem a ni. Kawt chhuah chuan an innghak khawmin lungdawhah te chuan an thu ther fur mai a. Valupa Zahnuka chuan kal a han rawt a. Pualkawn tlangval 50 zet chu an inzui nguah nguah mai le. An rilru chuan hnunglam leh hmalam chu a ngaihtuah kawp reng a. An hnung lamah an chhungte leh an ngaihzawngte an awm reng laiin hma lamah an hmelma te, an chhungte a hun hmaa khawvel atanga tir liamtu, an pawi an sawi pawh ni lova an duham leh kawhmawh bawl avanga an tana chhiatna thlentu chu thawm nei leh ngai tawh lo tura zilh an tum a ni. An pheikhai a zangin an hma hun tur chu phur takin an pan mek a ni. A zan khatna chu an ral beih tur te a la hlat avangin thawm dim em em a la ngai lo va, riah hmun tur an thlan fel meuh chuan ni a tla dawn ruai tawh a ni. An buk tur chu an han sual ta a, mualte hmun nuam tak leh hulhar takah chuan an buk chu an sa a. An thlang kawrte chu an buk sakna atang chuan hlam 50 vel zet a ni. Thenkhatin eirelna tur rawbur an la a, thenkhatin an buk sakna laiah chuan thingro an keuh a. An hmazawn theuh chu tirh ngai lovin an bur sang sang a. Chutih lai chuan Zahnuka chu Kapmawia leh Zabiaka te kiangah chuan lo kalin, Pasal tha in pahnih khan zanriah chawhmeh tur lo va zawng ula, buk chu hei kan paih mai dawn a. Khua a thim tak tak hma a, zanriah chawhmeh tur in hmuh hlauh chuan. kan zangkhai phah dawn e mai, a rawn ti a. Kapmawia chuan Val upa Zahnuka'n pasal tha a rawn ti chu mak a ti hle mai a. Val upa Rokunga chauhin pasal tha tiin a ko thin kha a ni si a. Zahnuka felna hi Val upa Rokunga felna khan a lo hliah hneh em avangin a lang chhuak lo mai mai a lo ni. Zabiaka nen chuan mual insamin an vak chhuak ta a. Buk lamah ve thung chuan thenkhatin tuium atan Ronald chu a chang hawlh tlangin an lo tawn khawm mek a, rawl thar ho chu mawngvawmba ang mai hian an vir tawn sek bawk a. Rual u deuh te chu an che hman mang lo a ni. Rawl thar ho chuan an lo tih khalh zung zung mai a. Tui an thlang kawr hlam sawmnga vel a mi chu an chawi a, an bawhna lam lam chu an zo zung zung mai a ni. Kawr kam chep taka innghah ai chuan mualzawl hmun tha laia buk zar mai chu a lo fuh zawk daih a ni. An chhak in lamah chuan silai a puak tawi tak mai le. A kap fu a ni tih chu salo kap tawh thin chuan an hria a. Chutih laiin tunge ramvak hman tih pawh an lo hre lo va. Reilote ah chuan Zabiaka chuan sakhi zang hang a mei tawi te buk chhap mai hi a rawn paw haw nalh nalh mai a. Sakhi pumkhat ei zo tawk vel an ni a, an lawm kher mai, a sa chu an hlep hlawk hlawk a, an chan zui nghal a. A kawchhung chu an thlang kawrte ah chuan an zuk su a, an buk sakna chu ramril a nih tawh avangin sakhi pumkhat han chhumna tur lek lek chu rawbur tam a ngai lo kher mai. Sakhisa rawbura an thlak tan lai vel chuan an hma lamah chuan silai han ri zawt chu an hre leh ta. A hlawhchham hauh lovang le. Kapmawia pawh chuan nghalrul sumnga zet tur chu a rawn paw haw ve leh ta. Sanghal thau lai a la niin a thau reh lampang deuh ni tawh mah se a kawchhung te pawh a la ei tlakin a la tui hnai hle ang tih chu a hriat a. Valupa zahnu ka rin ang ngeiin chawhmeh tui hnai tak an kil thei ngei ang le. Tlangvalah pawh ralkai thei chin thiau tan chuan sanghal pum khat lek lek te chu rei chan ni hek lo le, an indaih lutuk chu hna a sawt lo mah zawk a ni. Sanghal tuang chhah lai leh a kawchhung chu chhumin a bak zawng chu an rep a, an han ur vut vut mai chu saso rimin an buk vel chu a fan hneh bawk a, chaw ei an chak rilru hlawm kher mai le. Chawhmeh a hmin a, an inpeih meuh chuan khua a tlai raih tawh mai. Hlui sawm vel zet chiamin chaw pawh a vum tha e. Chawhmeh chu pathlawi fel deuhin hlui tinah suakin an sem phei zel a, suah leh ngai lo turin an sa chhum chu an suak vum thur mai a. Val upa leh tlema phan chang tawh te hlui turah chuan mau thei lian vak lo hian a chek chu an hung thliah a. Robur tantawiah chuan a tuipui chu inhawp ṭawm theih turin mau fian fiante chu an vuah far bawk a. A upa ber Zahnuka'n a ei hma chuan kil kim tawh mah se tuman an bar ngam lo. Valupa chuan chaw chu a han bar zauh a, a chaw bar teng thla turin a kianga Robur tanbuna satui hang pawk haih mai chu a han hawp ri hrawih a. Chutah zet zawng tlangval ho chuan chaw in an ka an hnawh ve ta a. An chaw eiah chuan an rilru zawng zawng a awm tih hriat tak hian an kun far mai a. Satui hang bula thu te chuan an thiante chu in hawp duh em tiin an zawt zel a. A duh apiang chu an hawp tir zel bawk a. A bak tawng ri hriat tur a awm lo. Chutih lai chuan an ei dawn chauh emaw an tih laiin rawl thar deuh te chu an kham sang sang mai le. An ute chaw eina thian turin an inpeih at tawh hlawm a. Sanghal sarep chu an ur tluk tluk mai a, mei an tuah bawk a. A hmin thei hialin a rinawm. Thla eng leh meipui chu an eng neih chhun a ni a. Ramhnuaiah thla a han eng raih a, thingbuk kara thla eng zungin mei khu zam a chhun paw chek te chu A lungleng zawnga thlir duh tan chuan lung tileng thei tak tur a ni. Upa deuh ho chuan an naute chu thawh khalh mai an tum lo. An thawh khalh mai chuan an puar hmain an tho ve mai ang tih hlauin an puar tawh hnuah pawh an thut chilh reng a, a kuang an awm thin. An chaw ei kham chu meipui vil chungin an vai bel an pak khu luih luih a, rual u deuh te chuan ban chata sawiin an tet lai chanchin te leh nula an rim laia an ngaihzawng te sawiin thenkhat an indem fiam a, rawl thar deuh ho chuan upa kam liam changin an khabe hnuaiah an lo dak deuh deuh a, a changin an han nui leh hak thin a. Val upa te chuan mut hun an tih tawh avangin tumah han meng fal bik awm lovin an mutna chu an siam sang sang a, an buk sak chu a sei tha bawk a, meipui meipui pawh hmun thum laiah chhepin an vur alh hluah hluah a. An mu ngawi thap a, upa ho mut theih loh an hlau avang leh nin an hlau avangin thawm han nei zui ngam an awm lo a ni. An kal hma khan Kapmawia chuan Tlangthangi hnenah khan Thangpuii chungchang te zawtin a iai loh thu a lo sawi tawh a. A remchang a nih chuan lo sawisak turin a chah nghe nghe a ni. Tlangthangi chuan ka sawi lovang, i ler e mai, Zingpui mitmu pawh a la keh hmain nula dang i sawi leh hman tawh a ni a. I duh leh nangman sawi mai rawh, a tih khum hlak hlak a. Kapmawia chuan, Zingpui tluka ka rilru luahtu hi an awm lo. Thangpuii pawh hi Zingpui nen an in an em avanga ti mai chauh ka ni. Beisei tur awm lo beisei a, khua tlai ai chuan amah min hriat chhuah tir fo tu chu ka khawhar hnemah ka thlang mai chauh a ni. Chutia i rem tih loh chuan sawi rih lo mai rawh, a ti a. Tlangthangi chuan, Chuti zawnga i ngai dawn a nih chuan ka lo sawi ang e. Ka hu phurh vak hleinem, i chanchin hi min zawt nasa thin teh a nia. Zingpui Patea fanu a ni tih i hria em? a ti a. Kapmawia chuan ka hre hauh lo mai, chuvang chu a ni ngei ang, a hmelah hian zingpui ka hmu thin ka lo tih thin ni. Eng pawh ni se, dam taka ka lo haw leh nih chuan ngun zawka kawm ka tum tawh ang, a ti a. Chung thil te chu ngaihtuahin Thangpuii chuan a lo hmel duh ve te a nih chuan, Nupui atan pawh a iai lo a ni tih a inhria a, kum hnih khat tal han inzui a, a mizia zir deuh phawt erawh chu a tum tlat tho a ni. Car-ah zan hnih an riah hnu chuan an pan lam pawh an hnaih tawh hle mai a. Tlema kual deuh hleka an pan avangin an thleng har zawk a ni. An rin loh lam beih an duh avangin an kual deuh hlek a. Ram chin hria an awm nual avangin ram nuam leh kal awlsamna lamah chuan an kal zel a. Lo hmu palh awm pawh ni se, tuna an kal dan chuan suanglam bei turah an ngai lo ang tih chu a rin thei a ni. Chu chu an duh dan pawh a ni reng a. Zan hnih an riah hnu chuan suanglam chu an kal pel dawn emaw tih mai tur hian an hel a ni. A ni thumni chuan Tiau an kan a, chuta tang chuan tlangdung tlangdung lam panin an kal a, tlangdung atang chuan suanglam chu panin zanriah chhum hun velah chuan tlangdung chu kal liamin chhuah lam atangin suanglam chu an leh luh dawn a ni. An fimkhurin chetsual an hlau bawk a, an hnu pawh an thup nasa ngiang mai. Zanah chuan buk pawh sa tawh lovin hnah nem leh an sarep neih ang ang chu an tan hnem a. Meizuk tak ngial pawh an siam ngam lo a ni. Suanglam pawh chawhma kal chauh a ni ta. Chutah chuan khawthim nghakin an chawl a. Val upa te chuan ro an rel tan ta a. Zahnuka chuan, Hei, tluang takin harsatna pawh tawk lovin kan tum ram chu kan thleng a ni ta mai a. Zanlaiah khawchhung luh rukna tur kan zawng ang a, an ral vengte kan dah that hunah lal in kan bei ang a. Khua kan hal nghal bawk dawn nia. Tichuan, min um zui duhna ngei turin hnu hma kan hnut chih ang a, min rawn um zuitute kan lo lam bun let ang. Tumah an bawhchilh lo tur a ni. Halkha lama an kal tur erawh chu kan dan tlat a ngai thung dawn a ni. Chumi hnuah khua an awm laiin kan bei let thut dawn nia, a tul ang angin ro kan rel zel ang a, inhloh loh turin kan fimkhur ang. Mahse, thian chhan nan chuan a tul tul tih kan phal dawn tho a ni, a han ti dap dap a. Zanlai nghak chuan thing leh lung a rem chang chang belin an thu far mai a ni. Zanlai a thlen hma hretin an tho sang sang a, Kapmawia chu a hma tawngah a awm leh reng tawh a. Khua an hnaih tawh hle tihah chuan Kapmawia chuan Val upa chu a bek bawrh a. Val upa remtihna in a put bo zauh a. Ralveng awmna lam chu a pan vang vang a, thawm nei miah lovin Ralveng awmna chu a thleng ta mai a. Ralveng ho chu an muthlu ni tlatin a hria a, an hnar ri pawh a hre thei a ni. A tan chuan a vanneihna a nih bakah a thiante tan pawh kawng hawn chaktu a ni ngei dawn e. Chutih lai chuan khawchhung lam atang chuan meichher chhi an rawn kal tlat mai. Chung ho chuan ralveng awmna lam chu an rawn pan a. Kapmawia chuan pawi a ti ngei mai. An thawmah chuan ralveng ho pawh chu lo harin anmahni thlaktu tur an lo kal a ni tih an hriat chuan an lawm ngei mai. Ralveng inthlak hi zanlaiah an lo nei thin a ni ngei ang. A veng hmasatute chu an haw nghal a, a lo thleng tharte pawh chuan an mei chu timitin venbukah chuan an thu kar mai a. In awmna atanga a hnaih lutuk lo avangin an au ring viau a nih loh chuan thawm han nei deuh pawh ni se pawi lo turah a ngai a. Ralveng hmasa te an kal hliam hnu chuan ralveng te chu hung chhunga awm an nih avangin han beih mai dan tur a hre lawk lo va, a thiante ngaih pawh a tha lo hman hialin a ring a ni. An kawngkhar bulah chuan vawk ang deuh hian a han nguk a, an dai kawngkhar chu a han nawr ri dawt dawt a, enge lo thleng tur erawh chu a hre lawk bik lo. Inring taka rawn kalin silai nen chuan sanghal emaw vawk emaw a nih ringin chian tur chuan an rawn pan hnai zel a. A thawm a reh leh tak daih avangin an kir leh tep tawh tihah chuan thawm a han nei leh a. Chutah kawngka chu rawn hawng riai riaiin an silai hmawr chu a rawn lawr chhuak hmasa a. Kapmawia chuan an silai hmawr chu lo vuan thutin a phih nghek mai a. Silai chu kausa a nih loh avangin an hmet puak hman lo a ni ngei ang le. Hmet puak pawh ni se an kap fuh dawn lo hrim hrim a ni. Chutia an tal buai lai chu nang chingin a chem chuan a han sat ri no chawk chawk mai a, thawm te chu chhuah ve bawk mah se khua awm te tan chuan han hriat chi a ni lo. Pahnih chauh an nih pawh chu Kapmawi atan chuan vanneihna a ni hrim hrim mai. Chutia a thah zawh hnu chuan Kawng thlangah ruang chu hnuk thlain a thiante awmna lam chu a pan ta a. A thiante pawh chuan a che sual ta emaw an lo ti hman hial a ni. Tichuan khawchhungah lutin ral veng hmun danga awmte chu an dah tha te te a, veng laia lal in chu an hal ta a. An hal zawh hnu chuan hmun himah biruin chulai enga rawn inlan hmasa apiang chu kah an tum a ni. Chutih laiin daifem in pawh chu an hau zui nghal a, in kang hria a tho hmasa apiang chu au chungin an tlan chhuak a, lal in kang lam chu an rawn pan zel a. Lal in kang pawh a nasa sawt hle mai, an tam tawk ta maw tihah chuan Kapmawia te chuan an han kah rawn ta a. An inthen fel bawk a, khawchhung mi tho phang tak tak te chuan an dinhmun chiah an hriat hmain an tlu phawk phawk mai a ni. Ral tih a ni tih an hriat hnu chuan ral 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 tiin an khek chiam a, mahse in kang engah chuan an lang chiang bawk a, fuh zet zet hian an thal thuai thuai mai a. Tang ho turin han huikhawm tu tur bik awm hek lo le, an hek hle mai. Silai keng leh keng lo te tha taka inthlawp zelin in an luh chhuah theih ang apiang chu luh chhuakin fimkhur takin an bei a. Inah chuan silai an hmu piang chu khawm zelin in chu an hal zel a, tlan chhuak tur apiang chu zuah lovin an thal zel mai bawk a. Suang lam tan chuan han chet ngaihna a awm lo a ni. Seifa te anga rik rum thila chet zung zung theih nan zawlbuk an nei lo va. An rorelna hmunpui lal in lah chu beih hmasak ber a lo ni bawk si. Chu lam pana kal te chu a lo changtute chuan chiang zet zetin an lo thal hmiah hmiah mai a. Khawchhung chu hung vek a nih avangin tlan chhuah tum a, kawngkhar pan te chu kawngkhar vengtute chuan an ral ven buk atang chuan An chet ve hmain an lo thar thak thak zel bawk si a, an tan chuan chet a harsa ngei mai. An remruatna ai mah chuan an hlawhtling a, che tur awm tawh hek lo, silai kawl mumal tawh hek lo le, inpek mai loh chu tih ngaihna a awm tawh lo a ni. Chutih lai chuan fin kherek chhuah a, khawdai lam pana relh ru zauh hi Kapmawia chuan a hmu tlat mai. Khawhungna atang chuan chhuak thei dawn lo mah se a kal kian hunah him pialin a chhuak dawn tih a hria a. Chuvang chuan chu lam pan chuan a phei ve ta a. Bung 28 na a tawp leh ta e.